ta hianin purun zung bawl mar cha hring nen thak tui em oma ta hian Maite chhum chuan ta hian mar cha hring chuanin hei bawng trin ania bawng trin kha atakalo tlem to ka Bawngsa nen ting ka mixa bawng trin mukbang ani chamo bera Bawngsa hi ka mukbanga chuan ta hianin pakan tui deuh mai om boka chuan ta hian chawka da abel a ting ka ron chhop top mo abel atang hian ei meang sil tur a tlem deuh chuan ta hian Bawngsa tui ka da boka e tak ma ka ti tak potang là thak dok lo thak chia bồi te choi tui tui là tục luôn á bawng trin hi ataka tlem tuk mo za thum mana bot lang tham lo Bawngsa ka pol top thô mà lâu bên chân đâu vậy thế tôi làm tâm bao hang tui là tục pakan po tui mo Maite chhum hi tuil tuk alu tlem ka thla ka mo bawng trin le alu kan pol tui dul tuk mo thak tui khop mày
abela heti engal hian amui du ni ጮ tui chin mo
Por đón chân. Dấu lệ tâm. Thank you.